Pu Dawma a lo thleng chiah a. Tunah hian hawnna an nei zo chiah programme hi tan nghal mai tur bawk a ni a. Engmah. Pu Lalchhanzova leh Pu T Lalhlimpui chungah kan lawm e. Off theih hri lo lo. Tunge media ah hian bar bat a hi mi chairman a dah nge secretary engtin nge an ti media in ti tawp a Kan ṭan mai anga programme sheet kha inkawl vek tura ka rawn ngai a, hei vawinia Pathianin hun tha min pe a, Thenzawl Road Division hawnna programme helai hmunah kan han nei thei hi a lo awm hle mai a, a hmasain kan Chief Minister zawng tak in he hun min hmanpui turin A hun hlu tak sengin helai mi rawn hmanpui a, a lo kal a, kan lo lawm a. A rualin Pu B Lalchhanzoa, Minister INPR helai hmunah a lo tel thei bawk a, kan lo lawm bawk. Pu T Lalhlimpuia mla zawng tak Lunglei lam bialtu kan hnenah a lo tel thei bawk a, a lawmawm kan ti hle bawk a ni. Chutih rualin laia kan sawm bik tam tak Aizawl atanga kan Minister te leh kan kan Chief Minister leh Minister te rawn zuitute kan lo lawm cheu a, helaia khawtlanga NGO hrang hrang hruaitute sawm bik te in lo tel thei a kan lawm a, Village Council, Joint Village Council te, party lam atang te leh officials helaia Thenzawl chhunga Head of Offices kan sawm te lo kal te leh in vaiin hming lam hlai lam hmaih palh a hlauh avangin kan sawm bik zawk zawk cheu. Kan lo lawm cheuhin vawiinni helaia hun a tawk tlek a min telpui turin kan han sawm bawk cheu a ni. Chuan thuma chu kan sawi tam lo mai ang a, Kristian kan ni a, program kan nei hi chuan Pathian hnena hun serh kan nei thin a, chumi Pathian hnena kan hun te min hlansak turin Reverend T. Thuamliana, Thenzawl Vengthlang Pastor Bial i lo sawm ang. Kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk vek cheu a, vawiina kan programme pawimawh tak mai Thenzawl Road Division hawnna inaugural programme ah hian Pathian lo ropui ber sela amah biain kan thinlung hnen lamah hawng ila Thuthianghlim chhiara amah biakna tawngtaina hun i lo hmang ang u, Pathian thu i lo ngaithla ang u. Chanchin tha Mathaia ziak bungruk Changkua leh changsawm hi lo ngaithla ila. Chutichuan nangni chu hetiang hian tawngtai rawh u, Kan Pa, vana mi, i hming zawm rawh se, i ram. Renti thuam leh a chungah kan lawm hle mai. Pathian thu tha tak tak kan ngaihthlak bakah he India kan hawn Thenzawl Road Division hlanna Pathian hian hlanna min daih sak a. Kan hun ser hmang tina a sawi ang khan he division thar hi mipuite tan a ni a. Vawiini lo kal khawm te, a official te emaw a department emaw bill ta a ni lo a, mipuite tana kan ta vek tur a ni a. Chuvang chuan ta tu nih ta tu nihna rilru nena vawiin hmang chho ila a tha awm e. A chhan chu sorkar ina helai Thenzawl leh a chhehvel te tana awlsam zawka thil a tih theih nana rawn remruat a ni a, thil lawm tak a ni tih kha a chiang a ni. Pu Reverend Pi Thuamliana chungah kan lawm e. A dawt leh hian opening song tih a ni a, Thenzawl Branch Branch Uaime te an ni a, amaherawhchu rokhawlhna veng chhungah an neih avangin a hun a rawn hmang thei dawn lo va, chuvangin pu ziak lo helaia kan programme a kan ziak lo ang khan ka han ti dang hret ang a, pu Jail Rosanga RS a zai turin kan sawm ang a, ka hmasain ani hi tlawmngai turin hla pahnih min daihsak dawn ning kan hria kan lawm khawp mai, chu daih lo sawm ang. Thian ropui nan ka duh ber Lalpa tih hi kan sang e. Hei leh chen kum tam min hruaitu Kalpa ka tan i va tha em Malsawm tin reng ka chhiar sek lo. Hlim leh lawm a chang tuan nei. I tel lo chuanin khap kar pawh ka tum zo lo ka chau leh thin. General Rosanga chungah kan lawm e. Ani hi hei an sawi a PWD family tho a lo ni a, Cyrus-a hi chuvang chuan PWD chuan kan inti ta tu hle a ni. A chungah kan lawm e. Tunah chuan thusawi Thenzawl Joint Village Council aiawhin Pu Bi Laldinliana a lo sawm ang. Tun sorkar hnuaiah kan hmu nasa hle mai a, bial dang tan phei chuan thik tham deuh a ngem awk tih lai te pawh ka rilruah hi chuan an awm thin a. Hei nimin lamah ultrasound khawl thar kan damdawi inah te an thleng bawk a, Thenzawl tan chuan nimin leh vawiin hi chu hun ropui tak, hun chhinchhiah tlak a nih zia hi vawiin a lo kalkhawm te pawh hian hre tlang ila kan duh a. Tin, hei tun sorkar kum hnih leh tlem chhung hian Thenzawl hi kan bialtu min duhsakna zarah hian hmasawnna kan hmu tam em em mai a. Saski sum lo chhuakah te pawh District Capital dang thik tham khawp ti mai ang tiang khawp hian Thenzawl tan hian min bialtu kan Chief Minister zawng tak hian min duhsakna hi a ti lang nasa a, vawiinniah hian lawmthu han sawi leh mai loh hi chu tih theih hi kan nei lo a, lawmthu sawina tur hi a tam em em mai a. Peace City te min han ti bawk a, min han puang a, chungah chuan Mizoram hmun hrang hrang atang ten helai hmun hmaneih tum an rawn inhawr tup tup mai bawk a. Heng te pawh hian a boruak ringawtah pawh hian Thenzawl dinhmun hi i sang takah a hma ai khan min vawrh chho a, bialtu chungah hian kan lawm em em a, lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni tih te hi kan sawi duh a. Tin, chutia chuti nih rual chuan thil han dil leh te pawh hi a inthlahrun awm mah mah tawng a tih laiin PCT te min han puang a, Hetlai hian mihring kan han pung chho nual a, hetlai mipui ngheng tak Electric Department Sub Station te pawh hi JE thuttin kan la awm a, tunah mihring kan han pung chho a Thenzawl hi in sang hnih zariat deuh thaw vel kan han awm chho a, JE ringawt hi chuan min vil hneh lo deuh em aw tih ngaihdan te kan han nei a, tin PHE ah JE in min thut bawk a, thawktute an tang viau chung hian tun kan dinhmunah A hmalakna avanga kan punna te, min min rawn chim tamna te hian JE ringawt hi chuan min hneh ta lo deuh a ni e. Eng emaw remchang hnai vai berah hi chuan SDO thut hmun tal hi chu min pe tur hian remchangah tiin kan ngen nghal bawk a ni vawiinniah hian. Chuan vawiinniah hian thu tam ka sawi lo nga hei kan thutna te a nuam lo a, kan lawm em em a ni tih kha lai lo kalkhawm te leh i kan pu te lam pawn min lo hriat sak ula kan duh ni e, ka lawm e. Ubi Lalrinliana, Thenzawl Joint Village Council aiawha thusawi chu chungah kan lawm e. Nia hian PWD ang chuan he ni hi ni lawmawm tak a ni a, Division thar kan nei a, Division thar han hawnna ni kan Chief Minister zahawm takin a min han man pui a, min han man sak thei hi kan lawm a, April ni khat atanga function kan tum a, tin Thenzawl mipuite tan pawh vawiin ni hi ni lawmawm tak a ni. Peace City, Thenzawl Peace City a la niang a, he division hi division pawimawh tak a la ni zel dawn a ni tih kha kan sawi duh a, nakinah chuan Aizawl Division Road Road North Road South kan tih te, Building Project Division kan tih te ai sawn a la tangkaiin a la pawimawh zawk mai thei ni. Tin, Thenzawl Division atan hian sorkarin post creation min tihsak tawh a, EE pakhat. Min tihsak a, Creation han tih khan kan post nei sa atangin kan siam rem a, detail in sawi lo mai la, a rei loh zawk nan. JE pahnih, UDC pahnih, SA pakhat kan tia, chuan LDC panga leh Driver Grade three kan tih pathum te tin Group D pasarih min siam that sak a, heng ho hi an lak phalna pawh a bik takin AE AEE tih loh hi chu lak phalna pawh hi kan hmu nual tawh a ni tih kha kan sawi duh bawk a ni. Chuvangin Thenzawl Division hi April ni khat atang chuanin khaw mipuite pawhin a indawr theih kan beisei a. Vawinia hian stop gap arrangement siamin Aizawlah IMC inthlanna awm dawn avangin transfer and posting kan ti thei lo a, heti laia insiam remin lo function nawk nawk turin kan insiam rem a. Eng emaw hun remchang hmasa berah inthlan te han zo sela staff pawh felfai zawk a rawn indah kan inbeisei a ni. Tin, khami kha Thenzawl Division chungchang chu ni ta mai sela thil tam tak sawi tur a awm a, mahse sawi tawh ang khan helai hi hei vawinia an lo zar hlim chiah lo a, a seat tha lai laiah awl a, a hlim lai laiah kan tlem vang ni loin a hlim laiah kan inbeng a. Chuvangin thu sei tak sawi loin han tawi zawnga han sawi ka duh a. Mizoram PWD hrim hrim a hi kan hriat chian a thain ka hria a, Thenzawl mipuiten Division thar kan nei dawn a, tin heta lo kal hrim hrim te pawhin Mizoram PWD hian hna pahnih lian pui pui kan thawh kan nei a, chu chu kawng leh building a ni a, road and building. State lian deuhah chuan building hi department hranin ten an awm a, road hi a hranin an awm a, amaherawhchu Mizoramah chuan department pakhatin PWD hnuaiah kan awn a, kan awm a. Kawng hi tunah hian kilometre sang ruk zaruk 15 vel kan enkawl a, lei bridge kan tih hi 39 building hi 1966 kan enkawl a, chung zinga 1006 hi office kan tih ang chi non-residential a ni a, 970 erawh hi chu quarter kan tih mai residential a ni a. Heng kan enkawl hi kan sa zel bawk a, a pung zel a, chutih rualin a hlui chhia tam tak kan nei a, ṭhiah pawh kan nei ve zel a, chu chu tuna kan dinhmun a ni a. PWD hi Agency hrang hrang atangin hna kan thawk a, entirnan Ministry of Development of North East Region, MDoNER, kan tih hnuaiah hian tunah kawng pasarih laih mek kan nei a, bridge pasarih kan dawh mek bawk a, building hi 18 kan sa a. National Bank of Agriculture and Rural Development, NABARD, hnuaiah hian kawng 14, bridge panga leh building pahnih kan thawk a. Tin, PMJSY tih lar tak mai Hi Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana kan tih hnuaiah hian kawng 351 kan lai a, chung zinga 18 tih lo chu zawh vek tawh a ni a. Tin, tunah hian kawng 63 vel hi PMJSY four ah DPR peih mek niin sanction kan beisei a. Tin, bridge pasarih hi dawh mek kan nei a, bridge 34 vel hi tih tur kan la nei bawk a ni. Proposal siam mek kan nei a ni. Chuanin Ministry of Road Transport and Highway ah hianin National Highway hi kawng kilometre 120 vel kan la enkawl sak ve a, NHIDC a lin a bak zawng hian enkawl a. Hemi hnuaiah hian project a lian lo a, amaherawh chu a vai 18 vel kan nei a, sanction tawh leh la tender mek te sanction mai tur te nen. Tin CRF bikah hian project pali kan nei a, CRF kan tih hi chu Central a road cess, fuel cess kan ti atanga Mizoram share atanga kan chan ve liau liau a ni. Tin, Saski hnuaiah hian project kal lai 2025 ni li ah khan 14 road bikah kan nei a, building ah li li kan nei a, 44. Tin, kuminah hian kawng hi 41 leh building 21 kan nei a ni. Heng kan sawi bakah hian kum tinin sorkar hian Vaibel che zahnih emaw ai tlem hret emaw pawisa min pe a, state fund atangin heng hian kan building te, kan kawng te kan enkawlin kan siam tha a, tun sorkar hian PWD min ngaihven a, cess on fuel kan tia diesel leh petrol a kan lak ah hian kuminah pawh hian Vaibel che 43 chuang zet road enkawlna turin min bek min pek bel chah a. Kum danga Vaibel chhe 40 nei thin khan Vaibelchhe 83 chuang pawisa kan nei a ni. Kan lawm khawp mai, hengah hian kan sorkar chungah pawh lawmthu kan sawi nghal ni sela. Tin, khawvel a changkang a, mihring pawh kan duh dan a changkang a, kan thil hmuh pawh a changkang a, mi ram tha, kawng tha a media kal tlangin kan hmu a, kan hnathawh chhia te leh kan kawng chhia te nasa takin a WhatsApp group ah te, Facebook ah te an darh a, a hminga PWD hotute han nih chuan kei chak ni loin ka thawhpui te pawh kan rilru hah thin hle a ni. Engpawh ni se, chung ang a awm loh nan chuan theihtawp kan chhuah a, tunah pawh hian theihtawp chhuahin hma kan la a, kan la zel a. Chuti rual chuan PW staff kan indaih lohna avangin hengte thleng fo thin a. PWD ah hian Engineering Chief pakhat, Chief Engineer leh Chief Architect telin panga kan nei a, AC hi 16 kan nei a, EE leh EE kan tih bakah hian EE rank pui tho Executive Architect kan tih nen hian 73 kan nei a. AE hi Civil bikah 36 kan nei a, chuta tanga 71 chiah chu tunah hian a mihring kan awm a, kan indaih lo nei 65 zet a ni. Hei hi Sub Division hi pawimawh em em a, AE hi A SDO awm lohna kan dah theih lohna Sub Division paruk kan nei a. Chief Engineer Office ah te, C Office ah te, AE SC Office ah pawh, E Office ah pawh SDOTC nei tur kan nei a hi. Kal pakhat mah kan nei lo tluk a ni. Natna vanga hnathawk lo thei lo te post nan kan hmang deuh mai mai tih lo chu AE hman tlak hi office ah dah tur tun dinhmunah kan nei lo a. Hei vang hian kan hna te pawh hi a that loh phah deuh nin kan hria a, tin Assistant Architect kan tih hi 10 tura paruk kan nei a, heng zinga pakhat phei chu contract a ni a, tin AE Mechanical and Electrical pariat turah hian pahnih kan nei a, promotion an kal ve zel si a, electrical wiring tur building kan ngah a, kan han indaih lo viau a, paruk lai a ruak a ni, hei phei chu sang khawp mai a, chutiang ang chuan. A feel a tak tak a ni tiin a hna min enkawl saktu Junior Engineer hi 369 sanction post kan neih ah hian 212 chiah kan nei a, 157 zetin tun dinhmunah kan indaih lo a. Tin, Junior Engineer, Mechanical and Electrical 20 nei tura 11 chauh kan nei bawk a, 150 dawnin kan sawt a, mi pakuain kan indaih lo a ni. Establishment hrim hrim pawh hi kan indaih lo nei sang khawp mai a, 1370 kan nih tur laiah 121 kan nei a, 549 zetin kan indaih lo a ni. Chuan PWD regular staff kan han tih ang hi 2215 turah hian 1320 kan awm a, 895 in kan indaih lo a. Chutih rual erawh chuan sorkarin provisional employees te min pe a, 419 tunah hian kan nei mek a, amaherawh chu heng ho hi then chu site a hnathawk, maintenance a kan chhawr te, driver leh LDC a kan chhawr te a ni a. Kan provisional employees tam tak hi dan in phal lo mahse hmun thenkhatah phei chuan cashier te thlengin kan hmang a ni tih kha kan report ve hrim hrim a. Tin MR hrim hrima hi skill labour kan tih hi pasarih kan nei a, semi skill hi Aw, skill two kan tih hi 252 kan nei a, semi skill hi 138 kan nei a, unskill hi 595 kan nei a. Heng hi a tam tam deuh mai a hi office ah kan chhawr a, kan indaih lohna avangin establishment ah pawh JE ah te pawh hianin skill kan tih ho bik a hi JE ah te kan han chhawr a, semi skill hi SA ah te kan han chhawr bawk a, tin driver ah nen LDC ah nen khang kha khang ang khan tunah hian kan inpei zawn a, PWD hi kan la kal hram hram a ni tih kha kan report tel duh a. Tunah hian AESDU hi 15 lak turin MPSC ah hian interview tun thla chhung hian an neih kan beisei a, hei hi kan nghakhlel hle a, hemi ni lo chuan posting pawh hi tunah hian transfer and posting pawh hi kan inkhawih ngam meuh lo a ni tih kha kan sawi duh a, tin. PWD hi mechanical pawh ni tho a, electrical pawh tunah hian lak belh JE leh AE hi kan in dil a. PWDA hi 30 hi laila kum dangah hi chuan kum tin 15 atanga 20 min phal chuan kan in phaman chho thei ang a tih hi vawinia hian kan sawi lang duh a hei. Kan Chief Minister zawm tak pawhin a min lo hriatpui atan te. Kan dil mek a tunah hian April thla a April thla hianin MPSC hian exam date tur te leh tiang vel hi tih chhuah thin avangin April thla chhung hian heng appointment thar tur ti mai la recruitment thar tur hi kan hmuh loh chuan kumin chhungah kan la hman dawn lo a, hei pawh hi keini lamah pawh bawhzui turin kan inhrilh a, vawinia Kan khual zawm tak pawh hian min hriat sak sela tih kha kan ngen duh a. Tin, pension hi kan kal chak khawp mai a, tun hma khan engineer kan indaih lo a, hei engineer a kan luh dawn khan exam te la awm lo a, post 21 a ruak a ka luh hian keimah chauh ka interview a, khatiang vel kha la ni a, a rualin kan lut ta kum khatah tam tak kan lut a chuvain chhuak tur pawh hi kan tam em em mai a, nikumah khan mi 13 Assistant Engineer chunglam kan pension a, kuminah hian 60 an pension dawn a, nakumah chuan 18 a niang a. Chuan 2031 a lo herh chhuah meuh hi chuan mi 59 zet kan pension leh dawn a ni. Tuna a ruak 65 nen chuan za chuang a lo niang a. Chuvaiin an ta tawla kan lak ve zel loh chuan PWD hi a media leh public ah hian kan thang chhe lutuk ang tih te pawh hi kan hlau a, vawinia pawh hian chung chu Kan sawi lang a, tin, kha kha civil wing chauh a ni, electrical ah pawh ni tho a, tin architect pawh hi a ni tho a, a bik takin assistant architect, architect hi chu computer a tih vek tawh a nih vang hian draftman pawh hi an indaih lo na chungin assistant architect hi an pawimawh leh zual tawh a, mahni nan ziah deuh vek theih tawh avangin khang kha kan sawi lang duh a, tin, MR kan rawih te hi kum 15 te, kum 15 ai tam te thawk tawh an ni a, heng te pawh hi provisional employees a min leh sak theih dan hi kan sorkar hian min ngaihtuah sak se tih hi vawinia pawh hian kan sawi lang tel duh a ni. Tin, hemi piah lamah hian Thenzawl Division kan han hawng thar a, nikum maiah Hnahthial Division kan han hawng bawk a. Serchhip Division a lo awm bawk a, Serchhip-ah khianin Sarkul tur tunhma National Highway kan lak lai khan Serchhip-ah hian Sarkul awm se tih kan ngaihtuah a, Sarkul Office tur kan lo sa tawh a. Chuvangin Division pathum Hnahthial leh Serchhip leh Thenzawl kuaikawp hian Serchhip Sarkul hi hawn a rem khawp mai a, hei pawh hi kan sorkar lam hian min hriat sak sel a. A chhan chu Eastern Sarkul-in Division pali a enkawl a, tunah hian Central Circle hnuaiah Thenzawl hi awm dawn a, Aizawl atangin a va hla viau a, Division pali tho a enkawl a, Lunglei Circle in Division pali tho a enkawl avangin Serchhip Circle a pian hian Division pathum enkawlin Circle pangngai tak Circle kan AC awp hnuaiah a awm thei dawn a ni. Chumi piah lamah EAP kan tih thin External Aided Project enkawltu Hi Sasti a lo awm takah chuan Mizoram sorkar hian ba a lo ni a, chu bakah interest tlem anga zawng a lo awm bawk nen. Chu ai chuan Sasti a vel hi tha zawk a, kan Project Implementation Unit, PIU, kan tih hi tunah Aizawl Bypass Project enkawl tur in hnathawh tur a nei lo vangin kan han ti a, khi Project Implementation Unit a khi remchang takin Serchhip Sarkul atan pawh leh mai thei a ni tih kha kan highlight leh duh lawk a ni e. Chuan vawinia Thenzawl Road Division kan Chief Minister zahawm takin khuallian nia min rawn hmanpui hi kan lawm tak zet a, tin kan Chief Minister remhriatna zarah he division thar hi a lo piang a, A pian tir khan Thenzawl PCT siam tumna awm ang tih keini chuan kan la hriat lo vangin vawiin hian kan Chief Minister vision pawh keimahni a fiah uar uar a ni tih kha kan sawi leh duh a ni e. Kha zawng kha ka sawi thei tawk ni se, inzavai chungah ka lawm e. Mizorama ENC chungah kan lawm e. PWD chungchang chiang takin a rawn highlight a, helai vawiin lo kal khawm te pawhin department dinhmun kha kan hriat a pawimawh a, department hi mipui tana hnathawktu kan nih avangin a sawi kha kei pawn ka hmuhpui a dik tam tak a dik khawp mai a, tun atanga kum 2030 Chho velah phei chuan pension teuh dawn a, chuvang chuan kum tina tam deuh deuh la lo a, kum khata sawm te te sawm panga te te lak te pawh hi a tha mai awm ang e tih hi. rilru a awm ve a ni. Tunah chuan ahh thusawi kan ngaithla char char tawh a chuvang chuan special item tlemin ahh nisa hnuaiah kan thu nangin a hlimawm lampang deuh zawngin ih special item lei ila pu ahh pu kan ti dawn a keipawh tlangval jail Rosanga RS a kha in lo sawm leh teh ang. An thenkhat in request deuh nak nak a hei a lum viau na hi zalen tih kha kan sang e umm aw mahse Pathian in helai kal tlang thin a damna te an lo chang thin a hei ropuina zawk chu a ni tih kha kan sawi duh ni e le. A lo awm hle mai, hla mawi tak leh hla lungkuai tak. Rawn satu General Rosanga chungah kan lawm e. Tunah chuan Pu T Lallipuia MLA zawng tak thusawi turin kan sawm anga ni hi PWD a kan pu kan pu ngawi ngawi a ni a, kan kan Minister puitu MLA a ni a, chuan kan Department a kan pu te zing ami pawimawh tak a ni i lo sawm ang. Sangliana, Commissioner and Secretary PWD te vawiina kan khuallian Pu Laldawma kan Chief Minister zahawm tak te, Pu B Lalchhanzawma kan Minister te, hunserh hmangtu Pu T Thuamliana te leh PWD ENC Pu Zoramliana leh CE leh PWD a thawhpui zawng zawng te leh zpm Headquarters Aizawl lam atanga lo kal te, Thenzawl Block leh District-a Serchhip District-a hruaitute leh Unit member zawng zawng te vawiinah hian chibai a hmasain kan buk cheu a ni. Thusawireina hun a ni lova, kan sawirei poh leh kan inhrem kha a ni a, chuvang chuanin programme-ah pawh kal ang chiah lo a tawite han din ve min han pek takah chuan kan puina min han phalsak takah chuan kan han ding ve ang a. Thusawireina chi ni lova Mathaia bung thumah khan Baptistu Johana khan ka hnunga lo la kal tur chu keimah aiin a ropui zawk a, pheikhawk hrui phelh tlak pawh ka ni lo a tia. Ka hnungah hei kei ai ropui kan Chief Minister kha rawn ding dawn a, Kohhran tawngkamin han sawi ta ila Pastor bial a te tial tial a, marawh chu Pastor te pawh an buai tual tual emaw tih tur ang deuh hlek hian kan Zoram kalphung pawh ti hian kan PWD hmasawnna leh Circle chhungte, Division chhungte pawh hei a te zel a, kuminah hian hei Thenzawl Division kan han hawng thei tura Department hmasawnna kan Chief Minister sorkar min kaihhruainaah hian a lawmawm hle in ka hria. Vawiin hun hi nichina Joint VCIO-a thusawitu khan a rawn tarlan tawh ang khan hei mai hi ni lova lo tha zawlah mual khelmual lian lungphum kan Minister Pu V Lalchhanzova hovin an han phum dawn bawk a. He district hi kan CM in a bial a ni a, nichina sawi ang khan tuna kan dinhmunah hi chuan kan Chief Minister hian lunglei rawn bial se kan duh ve hle mai tiin bul kan rawn tan a ni. Tichuan tukin zingah khan kalkawngah Aibawk bawrah sawn lili par ka hmu a, lili par var. Lili hi a par tur hian thlasik bawrah hi chuan a bo vek mai ni. A bulah a rawn thang lian a, tichuan a bulah lei hnuaiah a rawn thang a, tichuan tun ang hunah hian a sen te a var te a rawn par a. Tukin zingah khan ka hmu a, ka rilruah thil tam tak a rawn kal a. Sangni 23 kum tawp election result puan a ni atang hian chu Lili chu zpm sorkar hi a ang ka ti a. Kan CM hovin kan inhmuhkhawm nasa na hmasa ber Zandariat-ah a inah bul kan tan a, chutah chuan inrenchemna in bul kan tan a. Chief Minister atanga mla zawng zawng Kan chanvo tih hniam niin khami kum khan inrenchemna in sawrkar min kaihruai a ni. Tichuan, tizawng hian ngaihtuah ta ila, chu lili par par tur chuan lei hnuaiah bul a than ang deuh hlek hian zpm sawrkar chuan kan Chief Minister hmathlirin a tirah chuan normal hnuai lamah hian kan lut thla phawt a ni. Chuta tang chuan par chhuak turin bul kan han tan ta kha a ni a. Rilruah kan Chief Minister ina kum hnih khat min kaihruai dan kha chu tunhma jeep tawng tawk mai steering free nasa lutuk herh kual dawn pawha vawi khat free kual phawt a chumi hnua kual ngai ang deuh kha niin ka hria a. Tiang ang chuan sorkar hi bul kan tan a ni. Nimahsela, vawiinah vision thui tak neiin Zoram kaihhruai dan tur a duan sa leh a rilrua awm angin a thei ang angin kan kal a. Vawiinah hian a kaihhruaina avanga vawiin lo thleng hi niin ka hria a. Chumi zinga chunglam remruatna hemi hmuna tel ve tura ka awm pawh hi ka lawm hle a. A credit pek tur chu vawiinah hian a chiangin ka hria. Tuna kan dinhmunah hian PWD hnathawktu nih hi, PWD employee nih hi a nuam dawn ta hle in ka hria a. A chhan chu hmanniah thu ka sawi a, Pathianni zingah kan kohhran hmun khatah chuan inkhawm banah EE, PWD EE pension hian ka inah thingpui rawn in teh a ti a. A inah thingpui kan in a, chuta a sawi chu zpm sorkar hnua EE ka pension hi aw ka va han ui tak em a ti a. Engati nge ka ti a, tuna EE nih thar leh a zpm sorkar hnuaia duh tawka hnathawh ve thei a, PWD engineer tena kan thiamna ang leh kan theihna ang han tarlan ve theia awm hi ka va han chak thar leh em a ti a, a sawi a. Vawiinah chu chuan thil thui tak a kengin ka hria a. Tun dinhmunah hian PWD department tun hmaa an sawi a, an hmel engineer te kan hmu a, Mipuite an ner ringawt ang kha thil a ni tawh lo a, heng zawng zawng hi he sorkar a lo inthlak chho niin ka hria a, hetiang anga sorkar kan han kal thei hi kan Minister leh kan Chief Minister te min kaihhruaina a ni. Vawiinah hian kan Minister Pu Vanlalhlana aiawh deuh reuh te pawhin rawn dingin ka hria a, ka inhria a, ani hi Bangalore lamah tun Pathianni khan in check up in a chhuk a, tunah hian Delhi ah a awm mek a, vawiin hun te pawh hi hun hman a chak hle a, nimahsela a theih loh avangin nang tal va lang ang che min ti a, vawiinah hian CM ka rawn tawiawm a, a rilru chu heti lamah hian a awm a, duhsakna a aiawh pawhin kan hlan bawk a ni. Tichuan a tawp berah chuan Zoram Pathianin a min hruai dan hi ka ngaihtuah let a, Dar phawka mumangah mingo an lo chhuak anga an thu lo awi ang cheu tiin Sap upa leh Pu Buanga an rawn chhuak a, an thu kan awi a. Tichuan Thlarau Thianghlim harhna te Sangha zakua 18 chhoah a rawn chhuak a. Pathian mihriat leh Thlarauva Pathian zawm mi tam tak an rawn chhuak a, zawl nei te, hrilh lawk nei thei te. Tichuan South Vanlaiphaiah khan Pu Saikhuma a rawn chhuak a. South Vanlaiphaiah tui hi tuikhur atangin inchawi dawn tawh lo, khawlai a inherh chhuak tawh ang a ti a, a ti a hun lai khan a awm ang lo ni. Nimahse rei lo te ah chuan tui point a rawn awm ta a. Tichuan ani chuan Zoram sumdawn tawn nei chhim lam kawt chhuah a chhuak tawh ang a, kawngpui zau tak sawtah chuan a kal ang a, engkim hi sawta rang sawn a rawn kal tawh ang a ti a. Tichuan 2024 kum tawp lam khan Lunglei Government College te NAAC Accreditation-ah kan puih ve theihna tiin mla Fund atangin two day seminar kan han neihpui a, tah chuan Development Tent in Southern Mizoram tih thupuiah kan nei a. Chumi zingah chuan KMMTTP, Kaladan Multi-Modal Transit Transport Project hi kan nei a. Chung chu kan han zir a, chutirang chuan kan pu in a lo hria a. Tihian hma kan han la a, study team ah min din a, tichuan kei chairman ah ka awm a. Thil chi hrang hrang kan zir a, a hmunah te kan tlawh a. Chuta ka rilrua awm ta chu heng zawng zawng hi Pathianin Zoram min hruaina hi thil hi a kan tih ni miah lo hian a kal zel a ni. Mizoram sorkar atanga sawti lai kalkawng tur hi ngaihtuah hi kan awm mang pawh ka ring ka ring lo va, project te pawh sawti ang lian saw tih pawh hi kan awm ka la hre lo va. Nimahsela hmana thil lo thleng tawh kha ti hian Central sorkarin Look East Policy hmang te Act East Policy hmang ten a rawn ti a, tunah hian zpm chuan Kan sorkar chuan hmawr kan bawk dawn mek a ni. Chutah chuan hmawr bawk turin Pathianin Pu Lalduhawma kan Chief Minister ho hian min dah a, tichuan Zoram kalphung tur pawh mumal takin tihian kan kal chho dawn ta a, inbuatsaihna a theih ang ang ten kan han kalpui a, Zoram hian hmasawn tur tam tak kan nei, hmalak tur tam tak kan nei chung zingah chuan Kan Chief Minister ina min kaihhruaina leh min thuam mawina avangin a vision hmathui tak nei hmangin tunah hian min kaihruai mek a, a ho hian Zoram bung thar kan kai zel dawn niin ka hria a, chuti ang tur chuan mipui leh kan sorkar te pawh inbuatsaih zel turin vawiinah hian he hun hi ka thusawi hun hi kan khar ange. In zavai chungah ka lawm e. Tak tak kan ngaithla a, a lawm hle mai. Tunah chuan kan Chief Minister zawng tak Pu Lalduama helai bialtu mla ni bawk kan sawm dawn ang a, ni a sa tih kha kan sawi thin a, amaherawhchu Vawinia chuan helai kan Chief Minister zawng tak tan chuan helai thil tha min tihsaktu a ni a, chuvang chuan nisa pawh kan tuar hram hram ang a, a hlimah te khan kan thu tho bawkin ka ti a, chuvang chuan a ni chu hun ren loin hetiang kan mla zawm tak pawh khan a ren deuh mah mah ka lo ti a, ani kan chief minister chu helai kan lo kal theihna chhan helai kan kal khawm theihna chhan a ni bawk a, chuvang chuanin hun ren lo takin thu a duh zawng zawng sei turin kan sawm e. Kan lak a ngai anga a buaithlak Golf course sirah sawn kal rawh se, Rail station pawh khaw chhung pawh ni se pawilo sawn leh ro kan inti mek a, mahni khan a hmunah an rawn kal a, an rawn riah chilh nghe nghe a, tunah hian a fel thuai turah ngai ilangin tichuan Green City 12 India sorkarin tun tumah hianin a thlang dawn a, chumi 12 a tel tur chuan Project 48 vel an tiin ka hria kan in chu a ni. Midang kha chu an DPR an kim peih fel vek tawn nia, keini chu a master plan pawh kan la theh lut thei lo, kan la peih thei si lo rel kawng avang khan. Ngaihtuah zingah khan tel tlak kan ni lo a nih ni ni takah chuan. Mahse, inthlahrung tak chungin tel ve tumin theih tawp kan chhuah a, khulaia Mahua Ministry-a an Additional Secretary pawhin Prime Minister-ina tiang khawpa a rawn ngaihven hi ka la hre ngai lo reng reng a ti tawp mai ni. Tichuan kan lut ta a. Tichuan a bul han tanna turin crore 40 tunah hian min buatsaih sak leh der tawh a ni. A lawmawm khawp mai. A tirah kha chuan helai lau lui hi khuah a, a khaw chhungah dil lian tak siam kha kan han ti a. Amaherawh chu inchim tur kha a tam dawn a, compensate kha a ngai tam lutuk dawn avangin ngaihtuahna thar kan pu leh a, sawlaia dilpui tha tak kan nei tho a, Dilpui saw kan khuap sang ang a, tichuan a chin chin pawh a lo zau viau ang a, tun ai sawnin a li thui hle dawn a ni. Saw saw a tha tawk khat viau ve, i khawlaia dilpui neih kha a ngai hran lo ve kan ti a. Tichuan khawlaia dil siam tawh dawlh lovin Lau project hi kan siam thung a. Lau project hi tlemin kan khuah belh hlek ang a, rawn li thui deuh hlek turin A kam leh a kam hi lung kan rem chhuak vek ang a, tichuan a lui hi thianghlim takin kan thian fai ang a, sangha kan khawi ang a, kan NGO te, kan yma ten an enkawl ang a, khawtlangin kan enkawl ang a, tichuanin a kamah hian an chawlhbuk te kan siam ang a, mawi takin khaw chhungah lui mawi tak thianghlim tak sangha duh duh hun a hmuh theih, a kuai chiah hun te, a fish fest te khatiang khanin a. Blue face an tih ang te kan la hman theihna tur khan i buatsaih sak zawk ang kan ti a, tiang chuan kan kal a. Tin, Vanvalui saw tui ri hiau chhakah sawn khuah tur a ni a, kan peih ti ti tawh a. Chu chuanin hemi lunglei kawngpuiina Buangpui a kan dawna lei saw rawn chim lo chiah chiah turin ruahman a ni a, khitah a dil chho ang a, chu ringawt pawh chu tourist attraction Tha tak a ni dawn a, tin vanva sawmi vantawng khawhthla chungah sawn hei rawk uai tih kan tum mek a, kan tan thei tep tawh a, tunah hianin crore 30 chuang kan dah a, saw ringawt pawh sawnin nasa takin heng lai vel chu a ti nuam dawn a ni. Tin heliport kan nei dawn a, heliport chu helipad ang a ni lo va. Helipad chu a tui thunna te engkim awm a nia, helipad lian chi ti mai ang, lian tak tur a nia, helicopter lian te khatiang te tum theihna tur leh refuelling te engkim tih theihna tur a ni a. Tunah hianin crore 12 mi kha aw. Ka chiang ta lo va, crore 20 zawng maw? Chu chu kan tender a, an chhang hniam hlawm lutuk a, a hniam ber kha han pe dawn ilangin a sak that theih kan ring lo a ni. Khatiang ringawt kha chuanin hei keimahni Mizoram hnuaiah chuan 5% below aia hniam a chhan ka nawi lo va, hei chu Central lam thil NASIDS lampang hnuai daih a nia vangin kan thu ve pha si lo va. Chuvang chuan an duh zat zat a hniam khan an rawn chhang ta a, a hniam ber khan pei la an thawk ve ngei eng a mahse engin a thawh that theih kan ring lo a ni. Chuvang chuan hei kan i insi te hianin a i ri tender leh mai ang an tia kan tender nawn leh dawn a, chu chuan tlemin hna a ti khailak deuh hlek a, Mizorama heliport awmna hmasa ber a ni dawn a ni Thenzawl hi. Tin, kan heliport tur piah a sericulture ram zau tak mai saw mahnia Kulam Central lama an hotute an rawn chho va, a tih dan tur kan han ngaihtuah tlang a. Tah sawn P-three an ti a, kan dah dawn a. P-three chu ram zau tak kha an chei mawi ang a, building tam tak a awm ang a, training na hmun tur te engkim a awm ang a. Nakinah phei chuanin a aia ropuia Centre of Excellence la ni tura buatsaih chho thei turin hma kan la dawn a, a senso zawng zawng min rawn tumsak vek dawn a, chu chu Mizoramah a dang chutiang pakhat mah a la awm lo va, a hmasa ber tur Thenzawlah hian a awm leh dawn ta a, kan van nei hle a, hei Sericulture lamah chuan kan centre lian a ni dawn a, a panna kawng erawh hi chu insenso-in lo sial ve rawh u, hei chu tum ve teh u min ti a, e kan tum ve ang e kan ti a, mahniah khan. Kan SDO hnen hian ka hrilh tawhin ka hria a, estimate kan siam leh rawn theh lut dawn nia kan inti tawh nghe nghe a ni. Tin, kan golf course saw saw ti teh mai saw a ni a, international standard a upgrade tur a ni a, pawisa pawh ngai tam viau dawn a, amaherawhchu a donor minister ber hi a phur berah tang a, chu chu tunah hian kan han ti mek bawk a, khawvel standard a pawh zahpui awm lovin kan han ti dawn a ni. Tin, railway connection hi ka sawi tawh ang khan kan nei dawn a, saw mi chhim lama kal zel tur saw a ni a, saw lampang saw chu ngaihtuah hrih suh u, Sairang leh Thenzawl inkar chauh hi hei ngaihtuah hrih ulangin tah hianin in concentrate ulangin i hna pawi tan vat ang kan ti a. Hemi rail kawng hi an tlang leh chuan Kan thleng hma em em tawh dawn a ni Aizawl leh Thenzawl inkar hi chu. Tin, chu mai a ni lova, Aizawl leh Thenzawl hi National Highway turin kan zuk dil a. A tirah tak chuan Aizawl leh Lunglei sawtah buarpui lam te chutiang tur chuan kan dil a. Amaherawhchu khilai chhak tlang dungah National Highway a awm tawh a, helai thlang lawka National Highway han siam leh kha min lo phalsak ta lova. A Thenzawl thlengin erawh chu PC tih a nih dawn avang khan min an phalsak ta a. Aizawl leh Thenzawl inkar hi National Highway kan han nei leng a, zau tawk a Pu Rama te hian khawi lai nge alignment an tih dawn ka hre lova, lei verh te pawh kan sawi a nia. Prime Minister pawh Sawmi Sialsuk tlang saw an khawthlen hma ruam atang sawn I ver mai ang, Modi tunnel kan ti dawn nia ka tia, a nui vur vur a. Chungte phei chuan ti thei dawn ila a hnai em em dawn a. Tiang chuanin National Highway in min han tlawh leh dawn a. Hengte pawh hi malsawmna ropui tak a ni a, Sawlaia Egg Farm nitin artui sing tel chhuak thei tur kan han nei chho dawn bawk a, a lawmawm hle a. Tin, nimin maiah ultrasound te kan han nei thar a, hei phul lem te kan han phah leh dawn a, hei vawiin nia division thar kan han nei bawk a. Heng zawng zawng han ngaihtuah hianin ah Mizoramah hian Thenzawl tluka khawvan nei hi an awm awm lo mang aw ka ti a, chu chu CM bial a nih avanga kan induhsakna a ni hran pah lova, a hmun hian a keng tlat a ni. Hetiang hmun hi hmun dangah pawh awm sela PCT-a buatsaih mek ni seng, heng zawng zawng hi kan ti vek dawn a ni. Hei, tuna kan duh chu Pu Hrangai ram saw min leitir phal se kan duh a, tah sawnin City Hall lianpui mai sak kan duh a ni. A bul velah sports complex leh market lian tawk dah kan duh a, chu chu an la indawr fel lo va. Sawlai hmun saw chutiang chuan ti thei dawn i lang chuanin anni nen hian inberem thei lang chuanin a helaiah hall te neuh neuh te te neih neih ngai lovin kan zavai intrawm sawlai sawnin kan rilruah chuan a awm a ni. Chutiang te chu a ni a, hei RS-a pawh a lar hma khanin star na char an hre lo va, a lar hnuan star sup sup a, lar hma star tu nih hi hlu a nia, Thenzawl pawh hi a lar tak tak mah hian i star sup sup ang u, a la pawimawh dawn tih kha kan sawi duh a ni. Awle, vawiinah Mizoram PWD tana ni chhinchhiah tlak, Thenzawl mipuite tana chanchin lawmawm, Mizoramin hma kan sawn zelna kawnga kan tangkaipui tur Thenzawl PWD Division thar kan lo hawng thei ta a, sorkar pawh kan lawm hle a ni. Thenzawl Sub Division hi June ni riat Sangkhazikua 77 khan hna an thawk tan a, a tirah chuan Sialsuk khua office hi a awm a, A hnuah Thenzawl khawhlui lamah sawn phei a ni ta a, vawiinah EE Office a lo neih belh dawn ta a, khawtlang pawhin an hlawkpui hle dawn a ni. Mizoram PWD hi Department lian tak a ni a, Engineering Chief in a ho va, Engineering Chief hnuaiah hian Chief Engineer pali an awm a, Chief Engineer hnuaiah hian Working Circle pakua, Working Division 30 leh Sub Division 71 an awm mek a. Ram hmasawnna rurel thawktute an nih miau avangin kan la tih len chhoh zel pawh a tul thei a ni. Mizoramin kum 20 zet rambuai kan tawrh avangin hmasawnna lamah kan hnufual bik a, infrastructure-ah te, industry leh investment lamah te state dangte kan phak lo hle a. Kan road density hi, road density tih awmzia chu KM khat biala kawng neih thui dan, sawina a ni a. State dangte nena khaikhirin a la niam a la niam bik hle a. India ram road density chawhrual hi KM za bialah KM 160 zel a nih laiin Mizoramin kawngpui a neih zat chu KM za bialah KM 46.37 chauh a la ni a. India ram average zat ve pawh kan la phak lova, hnathawh tur hi kan la ngah hle a ni. Chutiang taka kawngpui neih tam lama hnufual chu kan la nia vangin thawh tur a tam a, kawng hrang hrangin hma kan la a, hna kha a pun a, thawktu lam kan pun si loh chuan kan tum angin kan kal chak thei lo va, chak zawka hna kan thawh theih nana kan hmalakna pawimawh tak pakhat chu Thenzawl Working Division thar hawn leh Biatea Sub Division thar hawn hi an ni. Engatinge Thenzawlah kher CMBL a nih vang em ni tih zawhna a awm thei a. Vawi tam tak kan lo sawi tawh thin angin Thenzawlah PCT din tur a ni a, tichuan Master Plan te kan peih tep a, Saski atangin PCT chhunga kalpui turin Greenfield City Project kan sawi tawh a, crore 40 dah fel a ni tawh a, tichuan khang thil pawimawh tak tak dang kha a chhehvelah a awm teuh a, Neih luih neih loh khua hi an khua khi awm reng na chi a ni lo va, an min fai thei mai dawn a, chuvang chuan disaster thil avangin hmun hmun danga sawn tumin hma kan la mek a, an khua saw kan han peih hunah chuan Mizorama khaw mawi ber, khaw nalh ber a nih ka ring a neih loh khua hi. Mahnia Meghalaya Asia rama Thingtlang khaw fai ber, mawi ber an tih kan zuk tlawh a, kan nep hi kan tih ang reng khawm a, kawtthler te chep ropui si, kawtzawl helai tia pawh hi thling mang lo an nei a, tah chuan thingkung pakhat a awm a, mauin leihlawn an siam a, kan han lawn ve a, chu sawng chu a nia, lawnna tur dang phawm lo. Hmar chu mikhual an ngah em em a, homestay tia kha khan thleng a, hna pawh an thawk lo. Mikhual an thleng a, an hausa em em ringawt mai ni. Chutiang chu neih loh hi a la ni dawn a, tunah an insawnna tur hian chhungkawtin nuai 15 theuh kan pe dawn bawk a ni. Nuai 15 in man in khan nei vek dawn a, ka pem duh lo ve tih te an awm kawi sawi leh nghal em a ni. A pem duh lo ho chu pem malek mahse pawi kan ti lo a nia. Tiang chu neih loh te sawn ni dawn a. Hengah hian PWD lam kaihhnawih thil tam tak a rawn piang dawn a ni. Chuvang chuan Thenzawla Division a awm hi a tul a ni. Thenzawl Sub Division hian Aizawl, Thenzawl, Lunglei kawng, Mizoram State Highway pawimawh ber a enkawl mek a, kawng pawimawh dang Thenzawl, Buarpui a enkawl bawk a, hna thar lo awm tur ngaihtuah tel miah lo pawh ni ila he Division thar hian thawh tur a ngah sa em em a ni. Hetia Thenzawl Division thar a lo awm takah chuan Aizawl, Thenzawl, Lunglei kawngpui hi PWD Division panga, Aizawl Road Sub Division, Hmuifang Division, Thenzawl Division, Lunglei Road Division One leh Lunglei Road Division Two ten an enkawl ho thei tawng a. Hneh zawkin mipuite beisei pha leh zualin an kal thei tawng a. Furpuiah leh engemaw khuarel chhiatna avanga hmanhmawh taka hnathawh a tul chang pawhin an che chak leh zual dawn a ni. Tin, chak zawka hna kan thawh theih nan Division leh Sub Division indawr tawnna hi awlsam se, an kawng enkawl hnaih theih ang berah office te hi dah thei la kan duh a. Thenzawl Division thar a lo awm hi chuan Thenzawl Sub Division leh Bunghmun Sub Division ten an awlsam leh rang zawkin Division Office an dawr zung zung thei tawh dawn a ni. Hei helaiah office thar nuam tak kan nei a, ka lung te pawh ti leng a, salai room saw ka riahna thin a nia. Mizoram PWD hian tunah hian kawngpui hi kilometre chinah kan ngaithla tawh a, sangruk zaruk 14 a thui an enkawl mek a, kan sawi tawh ang khan road density nei hniam ber pawl kan la nia vangin kawngpui thar kan la lai chho zel tur a ngai ila, building an enkawl zat leh an sak lai te kan hre tawh bawk a, hma bak a la tam hle a ni. Kan sorkar hian hna tha kan duh a, hnathawh chak kan duh bawk si a, a bik takin Saski hnuaia hna kan thawh mek te phei chu chak taka kalpui a, kan thawh lai te hi thawh zawh vat vat a, a dang thawh belh zel kha kan duh a ni. Kan thawh chak avangin incentive an tih lawmman hi kan dawng nasa em em a, tun kan budget pass takah khan a tel hman lo a. Financial kha kan lo close tawh a, he budget ah khan a tel tawh lo a, mla ho in kan pass ah khan a tel tawh lo va, amaherawhchu budget house a kan phawrh hnu si leh tun financial year inkar ah hian khami kar vel chho ringawt ah pawh khanin Vaibel che sang sarih vel zet kan dawn belh leh hman a ni. Chu chu kan thawh that lawmman deuh thiau a nia, kan zuk dil a ni lo, lawmman kan dawn a ni. Hei hi keimahni vang lo kan thawktute vang a ni. Vawiinah hian kan thawktute zawng zawng kan engineer te chungah hian ka lawm tak meuh a ni. Tin, hna indaih lohna kan ENC in a sawi a, Anni department chauh hian ni lova department dangah pawh hian hna ruak khi a lo tam a, thenkhat chu kan hnawh khah vat vat loh chuan tlu chhe mai tur, collapse mai thei tur department te pawh hi an lo awm a ni. Chu chu hei tuemaw officer an pension a, a dawt leh a hmun lo luahtu tur pawh kha Khatiang luah thei tura qualify te kha an lo awm lo thluah mai ni. A buaithlak em em mai ni. Chu chuan hna hi a ti khailak hle mai a. A hmun tin maiah, department tin maiah hianin hei a meeting te khan han neihpui a, an sawi tam ber chu hnathawktu indaih lo nasa lutuk, vacancy tam lutuk khi a ni ta a. Post za awm se 50 te lo hnawh khat a, 50 te lo ruak a. Hnathawk thei mi za an nih laia mi 50 ina thawh tir tlat kha chu a chak thei dawn lo a chiang reng a ni. Chuvang chuan kan thei ang angin kan sum dinhmun te an phuisui chhoh hret hret takah hian kum hnih chhung khan sawrkar hna hi 10,000 leh 1100 chuang kan la thar tawh a ni. Kan la thar hnem ve khawp chuan kan inhria kum hnih chhunga kan tihah chuan. Tunah hianin tlemin thlir ngun deuh ila chutiang lo chuan an hlawhah ringawt pawh khanin kan sen hnem tur a belh chhana kha tam dawn a, nakinah tlemin harsatna kan nei phah thei ang em? Zir chiang deuh hlek ilang i ui kawm deuh hlek teh ang u kumin chu ka ti nghe nghe a, tiang chuanin DPNAR lampang te finance lam te pawh In hna dil hi kan lo thlir ngun deuh hlek dawn a, kan zawh loh leh si kha chuanin Development dangin a tuar leh si anga sorkar hnathawk hlawh ah khanin a kal tam hnem lutuk kha chuan a dik dawn bawk si lova kan ti a. Tiang chuan a nia, amaherawhchu eh Mizorama mipuiina sorkar an tehna ber chu kawng tha a ni. Chumi thawktu chu PWD an ni a, anni hi chu tunah pawh hian pawisa ah pawh hian PWD leh Health Department leh Power Department hi kan duhsak ber a ni. Pawisa pawh kan pek hnem ber department an ni. Thaw pawh an thawk nasa a, PWD pawh hi hmasawnna ruang am pawimawh thawktu tak zet an nih avangin khang an hna dil kal mek te pawh kha kan lo en ang a, a theih chin chinah an ni tan hi chuanin thil phal pawh kan duh a ni. Tin, kan sorkar hnuah hian PWD hian hna an thawk tha ta hle mai a, hah pawn hah a, budget session kan nei zo chauh a, PWD Minister-in hmalakna langsar zual te, Department dinhmun tlangpui te House a sawi kha kan la hre rengin a rinawm a, theihtawp chu a hna in thawh thin avangin inchungah lawm thu kan sawi tak meuh meuh a. Hei kan thupui ber chu a ram rorelna Pathian ram lo thleng rawh se tih a ni a, Pathian ram a thlen dawn chuan keimahniah a thlen hmasak phawt a ngai a, keimahni sorkar hnathawk tinah Pathian ram a thlen hmasak a ngai a. PWD hi kan ram rorelna Pathian ram a thlenna tura hmanraw pawimawh ber te zinga mi an niin ka hria a. He department ah hian Pathian ram a thleng mekin ka hria a. A thawktu mimalah pawh Pathian ram a thleng mekin ka hria a. Theihtawp an chhuah a, a tunhma ramhlui zia leh ramhlui thinlung te pawh Kan thlau thla tial tial a, Pathian duh dan anga a rawngbawltu kan nih hriain kan senior officer te hian kan naute pawh hi an kaihruaiin ka hria a. Tin, Pathian ram a thlenna tur atan chuan kan ram department zawng zawngah hian khawi atang hian nge thleng than se kan duh ti ta ila PWD hi a hmasa pawlah kan dah ka ring a. Chutiang khawpa department pawimawh chu a nih avangin tunah hian reformation a nge ni thinlung lam siam thatna chu nen chuan engkim hi a kal kawp a, chu chu he department ah hian a thleng mek niin ka hria a, lawmawm ka ti hle a, kan thawhhona pawh hi a tha a ni. He office thara thawktute leh PWD office hrang hranga thawktute zawng zawng duhsakna ka hlan a, inhnathawhte leh inruahmanna te hian kan ram hmakhua a hril a ni tih hre reng chunga theihtawp chhuah lo thawk zel turin ka ngeina che u ka lawm e. Thla a inspiring em em mai a, tin min min ti phur bawk a, ih a thusawi khan chutih rualin helai khawtlang tan leh Thenzawl tan chuan lawm lawm tur hlir awmin ka hria a, Thenzawl hi nakinah chuan pawn lam atanga mi rawn pem duh Aizawl atanga rawn pem duh hmun dang atanga rawn pem duh hi an la tamin ka ring a. Chuvang chuanin ih khawpui thar state dangah te pawh khawpui a capital lo hi tam tak a awm a khatiang khan Mizoramah pawh hi kan nei ve dawn in a hriat a, Lan City ngat han awm tur kha a phur awm hle a ni. A tawh lampang kan hnaih dawn tawh ang a, eng emaw lawm thu tlem te han sawi lo ka chu dik lo ang a, ni a sa viau tawh nang a, min lo dawh hram hram dawn nia. Nia kan siam zau tak khan a rawn sawi a, a tir lama sawi awm tak a nia ka khek deuh a tawh lama sawi ah khan Vawiini hi PWD history ah chuan ni chhinchhiah tlak tak a ni a, helaia division thar pakhat han hawn hi sorkar kalphungah chuan division thar han hawn te office thar han hawn te hi kan hria a har ang reng thin a, pawisa sum tam tak seng ngai te a ni a, post hrang hrang han siam ngai te a ni thin a.